Bazar thlir tu te chibai ule November ni som pakua zirtop ni lo ni le ta a nimin lama khovel chan chin thar beng ver deuh ilo ngai thlale te ang Canada ram chuan tun lai hen tuilian vangin harsatna namen lawon tok meka Canada ram Prime Minister Justin Trudeau chuan anram chanchin a hriat zen lo tuilian rapthlak tak chu British Columbia a thleng meka mi puite nun phung ati buaina sa hle ani atia British Columbia harsatna tuar tu te tan pui tur hian Canadian Armed Force za engem bozat tir mek an ni ti apuang ani ni zan thleng khan tuilian awang hian mi pakhat athi ti fin fia to ni a mi pathum chu anom na chin hriat ani lawa mi sang engem bozat chuan an in luangam lovin mun him lam an pan mek bok ani tuilian awang hian mun sang a leiyamina mun engem bozata kong pui a hno pinga lir thean tang khanga khote po tlo po theilo om nual to bok ani hetiang thila thlen theina chan nian soichu tun hnaya tui hu tam lutuk chu kol kila tangin aron insona Canada ram chung boruaka hian om meka hei hi akian thuailo chuan thakhat chung vel zet ru sur thei dinhmuna ading mek ni in mithiam te chuan an soya hetiang hi a thleng ani ngat chuan Canada ram chanchina chhiatna rapthlak ber a thlen thei don ni angai ania an lungai lok viau ani British Columbia Premier John Horgan chuan tun a hian kumzanga chhunga chhiatna rapthlak ber hmachhawn thei dinhmuna an ding mek ni in na soya hetiang chhiatna hi mi hringin kan che vela thing le mau kan ti cherewa wangin a thleng jing tual don ni in na soibok Indonesia rama chuan Islam sa khopui thiam pakhat chu Al-Qaeda helpol te tan sumatuak ti hriat chu ani wangin police ten an man Indonesia hi khowela Muslim tamna ram ania Indonesia ulema council member pakhat Ahmad Jain an naja chu Indonesia khopui Jakarta bul hnaya man ania Al-Qaeda helpol te nena inzom na nei Islamic pol pakhat Jima Islamia tan poisa alo khonani Indonesia police thupuang tu Rusdi Hartono chuan Jima Islamia pol te hian zirna le khotlang siam thatna te chuan lamah mangin poisa an khon khom thina heng an poisa mu te hi an pol in so nge na atan an mang thin ni in na soya he pol hi sa khona be chan sia Al-Qaeda helpol zomru Sumatra le Java Island baka Jakarta te po inzar pharmek nian hriat thun soibok police te chuan Jema Islamia pol te hi kumsang ni pani kuma Bali night club a bompu kama phultu te kha anni antibok Pakistan ram parliament chuan pawngsual tu te chu damdoi manga pa thei to lo tura siam anni theinan danan pasa pawngsual thu boy engemaw zat nei te chu pawngsual thei to lo tura siam mai an remti ani Pakistan rama hian hmeichhia le naupang pawngsual a hluar hle a mipui te chuan sarkar chu na zawka hmala turin an nor na hle a kumkhat liam ta a Pakistan President Arif Alvian pawngsual chingte hremna tur dana siam Pakistan cabinet in alo pom to chu Pakistan Parliament chuan pom nonin Criminal Law Amendment Bill 2021 ti in an pass ta a hedan mang hian pawngsual tu te chu damdoi mangin pa theilo tura siam anni to don ani hedan an pass ta ka wang hian Pakistan Penal Code le Code of Criminal Procedure te po siam danglam angai don ta ani hedan hi bil siam tu ten an hril fiana chuan pawngsual thu buai engemaw zat nei te chu damdoi mangin an dam chhunga mi pat mei chiatna mang thei to lo tura siam an ni ang an ti ani heti la hian Pakistan Parliament da Jamaat-e-Islami Senator Mustaq Ahmed chuan hedan thar hi Islam sa khozir tirna kalani atia pawngsual tu te chu mi pui hmuwa khai hlum mai tur an nia hetianga pa thei to lo siam chungchang hi sharia dana aom lo atiani Pakistan sarkar in dan thar asiama pawngsual tu te hremna tura ati hi chemical castration ti ania damdoi manga pa thei to lo siam ti na ania hetianga in hremna hi tun laya ram hrang in an man mek tho ania
South Korea, Poland le Czech Republic a te man mek ania. US a po state then khata chuan an mang mek bok ani. Heti la hian Pakistan rama hian pawngsual tu man chhuah hian tlem hlea. Tuna an man chhuah te hi chu pawngsual thleng thin za pali po atling lawang an ti hialani. India chu Russia hnen atanga S-400 missile defense system alai wanga US in shrek le hrema avo mek lain. India chuan US hnen atang hian ral thuam keng thei predator drone som thum leitumin na in bo sai mek. India hian US siam Indona atana man chi drone hi som thum leituma. India sipai chithum Air Force, Armed Force le Navy ten som zela an kol turin leiatum ni in soi ania. Alai nan hian dollar tluk le ding on thum aya tam hret. Cheng vai bel che sing ni sang ni vel man ani don ni in soi ani. India in US siam drone alai tur hi MQ-9B long endurance drones ania. Mishing chuan lo na thlawhtna ania. Missile te aphur tela. Thlawhtna pa ngai ang main leilama mel mahmun poimo te chu a missile mang chuan akap thei veka. Indoneral thomatan chuan du thu sam ani ringot mai ani. India Ram Defense Acquisition Council DAC anti. India Ram ral thom leitur chungchang ngai tu tu te chuan leingei ni se antia. Prime Minister Kai Shwai Cabinet Committee on Security in Atrae anti vele leimai thei to tur ania. Tun paisa kumkal meka hian US drone thami hi India chuan alei ngei don ni a ngai ani. MQ-9B long endurance drone hi US defense weapon siam tuilian General Atomics siam ania. Vansanga chol lavindar kar somthum le pangate aom theya. Mun hlatak taka en thlatura tir ngam ania. Mel ma beitura rin tlak ani boka. Lokap thlapo ni se mishing nun na chan alhawom lo boka. India sipai te hian mishing tel lawa mel ma bei thei ral thuam hi an mamo na asang hlea. Achan po ram ria. Mun sang tak tak mishing kal harsatna mun ventur anga a. Ladaka China nen an inti buaina ang chi te kha. Drone tha nei se chuan India kha atal boi lo mai theya. Chu mai chu ni lovin June thla khan Jammu Air Force ho omna chu Pakistana mun nei. Fir fiak te chuan drone mangin an ron beya. India amwal phona sa thel ani kha. US yan Indian hena drone shal hi remtia. Aremti mai ni lovin missile defense system po Russia ta leilawa an mani ta lei turin anor ngar ngara. India chu a inchungeng ve tlat thung ani kan ti to kha. Tun hnaya zirchian na chuan COVID-19 ripui len hnu kum khat chung khan USA a chuan drugs overdose wanga thi mi nuai khat chuang an om man tia. Hei hi USA a drug OD an chin chian hnuah kum khat chunga OD an tamber trumani an ti. Center for Disease Control and Prevention in an zirchian na an ti chhuah chuan kum khat liam ta chung khan OD hi za a somni pariat point panga zetin an punga. Hei hi ripui leng in ril rulama a ngong wang ani rualin na chok na chikhat fentanyl an ti mai man sual na a hluar wang ni in an soi. CDC chuan kumsang ni somni April thla tanga kumin April thla inkar chung khan USA a drug OD hi nuai khat le zathum paruk an om man tia. Hemi ma kum khat chung khan OD hi sing sari sangria le somnga paruk an om ni in soyani a. OD an tamperna state Vermont ta chuan silai manga in tha na te hri wanga thi na te le lir thei che suala thi a in an tamzok ani an ti bok. Sudan rama chuan kumin October ni somni le panga khan sipai te chuan sarkar pai thlain ro rel na an pawngsual. Hemi du lo na kal zela nimin khan sipai te chuan lung oi lo na lan tir tu mi song panga an kap hluma. Mitam takin hliam an tuar an ti bok. Sipai ro rel na du lo tu te hian Sudan ram khopui Khartoum baka khopui liandang bari le omdurmana te kongzo in sipai te chu pai thla a mipui thlan sarkar an du thu an aupuya. Sipai te chuan mipui hno darnan tear gas an man baka silai po an met puaka. Hemi wang hian mi som panga in nun na an chanta ni.
hliam tur zinga tamper chu civil mi ni ma se police te po an tel lan tia police te chuan silai mangin mipui an kap lo ti soima se doctor rual inzam khom pol chuan mithi te hi an lu ngong le an monga silai ka na hnu ma om an ni deuh vek an tia mithi te hi bari khopui mi deuh vek an ni an ti bok bazari lo thlir wangin lom thu kan soya voin hun nuam tak mang turin du sakna kan hlana che